chỉ bay ule tuần chu ma chuan in class 9 chapter 8 atoms and molecules ti changin kan chan do na chuan kan chan na tur hi page number za somriat le pathum na molecular mass ti chang khanin voin chu kan en chan do na ni chuan mishing te pon mass kan nei a chu tiang chi chuan in molecule te pon mass an nei a atom te pon mass an nei a atomic mass chu amalama kan lo zir to a chu wang chuan in voina chuan in molecular mass hi kan zir chan do na ni chuan amma saberin enge molecular mass ti kha kan enanga hetila hianin a definition kan ziak nga a simple theyang ber chuan mass of a molecule is called molecular mass ti ani deuh topani ta chuan in molecular atam zong engzan nge ti akha molecular mass kan ti chu nia ta chuan in unit anei ve a unit hi small letter u ania unified unit ani tun ma chuan in atomic mass unit amu an ti thina ma se tuna chuan in u ti ringotin an ziak to thina ni chuan molecule te hi an te ya chuwang chuan in an mass po hi atlem ma chuan an mass tak zuk te kha har sat chin wangin carbon mass ne na te khinin kan ziak thina ni chumi carbon mass ne na kan te khin na chu relative molecular mass ti in kan soi thina ni chuan relative molecular mass alo le ta a chuan relative molecular mass kan ti chu relative ti chu kan khai khin don ti na ni a chuta chuan a khai khin nan khan carbon 12 kan mang don ni carbon kha chi sang pathum oma chung zinga a common ber kha atang lon ber kha carbon 12 ania chumi nen chung an te khin don ani ti hianin a definition kan ziak ma support anga chuan relative molecular mass kan ti ta chu mass of substance or a molecule as compared with the mass of 1/12 of carbon 12 hetianin kan ziak thei ta ni chuan a zia chu carbon 12 mass mun som pahnia chena mun khat ai khan engzatin nge aria engzatin nge atam ti kha kan te khin tur chu ania chu relative molecular mass an ti kha ni ka soinon lenga relative molecular mass chu mass of a molecule or a substance as compared with the mass of 1/12 of carbon 12 ti nia chumi zia chu carbon 12 mass mun som pahnia chena mun khat ai khan engzatin nge aria engzatin nge azan engzatin nge kha ai khan alo tamzok ti kha kan endon ani chuta chuanin 1/12 of carbon 12 ti chama hi carbon 12 mun som pahnia chena mun khat mo carbon 12 mass mun som pahnia chena mun khat ti kha kan soinon fo don ani kha apoi mo don ani chuanin relative molecular mass kan ti hi chuanin relative molecular mass hi chuan unit anei lova chuwang chuanin ama sakha entirnan 16 lo ni ta se number 16 hi kan ziak top thei ani amaro chu heta hianin molecular mass hi chuanin lo ziak don ta ila 16 ti khan kan ziak thei lova example atan 16 u kha kan zia tel nge yanga ani kha molecular mass le relative molecular mass danglamna ani don ani chuan helo po hi mass dangala oma gram atomic mass kan tia chuan hi kan rapanga gram atomic mass khanin kan kal le ngal don ani danglamna chuang lawa gram molecular mass kan ti chuan molecular mass kha chu alani renga amaro chu a unit kan zia na kha u ni to lovin gram g kan mang to don ani a chuanin ti hianin kan ziak thina molecular mass gram kan zia kha na unit kha gram molecular mass alo ni tam ani entirnan ni china khanin oxygen mass kha kan lo soita a 16 u ani ti kan 16 ani ti kan soya chuan oxygen molecule O2 hi example a lo la taila oxygen molecule mass hi chu 32 u alo ni ta ni amai ro chu gram atomic mass tia kan zia don hi chuan a unit hi
u ni to lawin g ani alo ngai ta ti chon helai u hi kan tha kanga g 32 gram alo ni ta chiani chon ti hianin gram molecular mass alo ni ta ani molecular mass pa nga ya kha chon kan soi non le nga 32 u ani anga ama ero chu gram molecular mass a chuan 32 gram alo ni do ni chu wang chuan gram molecular mass chu molecular mass expressed in gram kan ti ni chuan he gram molecular mass kan ti heti laia gram a unit a hian poimo na mai aneya chu kan en chinanga laia hian table kan siam chinanga molecular mass oma helama hianin gram molecular mass chuan point number 1 atan molecular mass kan ti chuan mass of a single molecule ti na ni omji chu molecule pakhat mass ti na ni chuan kan sia kanga so chuan kan sia ka molecule pakhat mass ti na ni chuan gram molecular mass ani chuan molecule tamtak mass ti na ni chuan point number 2 atan adang lam na chu molecular mass kha chu a unit kha u ania chuwang chuan a unit chu unified unit u ani chuan gram molecular mass ve thung chu a unit kha gram ani hemi te mani changpo hianin molecular mass kan ti le gram molecular mass kan ti chu thil sang hlak ania a numerical value ero kha chu alawin ang theya ama ero chu thil sang hlak ani ti kha kan hriat tur ani chuwang chuanin molecular mass ti le gram molecular mass ti kha soipol mai chi ani lovani ta chuanin gram molecular mass ti cham alo kal khan khami kha engzat nge molecule tamtak kan ti rungota tamtak chu engzat nge niang ti kha ke na tamtak ka ti le nangni na tamtakin ti kha lawin ang lo theya chuwang chuanin a number dik tak kha kan en chin don ani helaya tamtak kan ti hi engzat nge ti kan enanga gram molecular mass kan ti chuanin gram molecular mass chu 6.022 into 10 power 23 molecules hetiang za ta tam molecule mass hi ani single molecule mass kha chu u ani ya ama ero chu molecule hetiang za ta tam ma mi zo tong chun han chiar don lamak ta doi tel fe ma a doi tam tak ani do ni chuwang chuanin khami zong mass bel kho ma kha gram alo ni ta ni chuwang chuan u ti kan express le g ti a kan zi a kha adang lam na kha na sata ka ni ka kha he number 6.022 into 10 power 23 kan ti hi hemi hi Avogadro number an ti a Avogadro number ania 6.022 into 10 power 23 particles atoms ani theya molecules ani theya angpo ni theya khami akha Avogadro number an ti a chuan hemi zianan hianin a symbol atan khanin l te na te n0 te an hmang china heng hi aman theya lekhabu zirin ai nang lawa keima ni chuanin na hi kan hmang bik don ani chuan molecular mass chu kan soi to a engtin nge molecular mass chu kan zon chuang engmai nge kan zon chuang ti kha tuna kan lo en do nanga calculation of molecular mass chu engtin nge kan zon chu ta kang chuan molecular mass zong chok tur chuanin khami molecular atom demo element demo omakha an mass zat ashan pa chewa kan hriat anga ya chumi chu kan hriat lo chuanin kha molecule mass kha kan hre thei don lo ani chuwang chuanin element chi sang kan neya antinan hydrogen te kan neya oxygen te kan neya nitrogen te kan neya kha ho zong kha an single atom or element kha a mass kha kan hriat anga ni chuta chuanin page tuna hianin page 184 a kan omeka
ta chuanin kan let lenga page 172 a hian elements zong te an mass te an atomic number te aom vek ani khami kha kan varing dona chuan heta hianin element poimo deuh poimo han ti khan a common kan hriat tlang lon kan man tur kha a mass kan ziak don ani ta chuanin antirnan hydrogen kan neya hydrogen chu kan hre vek tura ngai taila hydrogen mass chu 1 u ani a ni unit hi u vek ani chuan adot lea carbon chu 12 ani lea chuan nitrogen hi 14 ani a oxygen 16 chuan heng ho mang ringot po hianin tamtak a calculate thei to ani chuan heng ho hi kan mang photanga chuan kan hriat tur chu heng ho mang hian molecular mass a calculate kan tum chin don ani chuan hei hi chu ta hian lom ri ta se a chul huna kan va en zok don ani ta chuanin hei hi page 172 a khanin chiang deuh mai na oma a pei tang kha chuanin in lo va en le tanga chuan hei hi kan le khabu man hi MBSc le khabu kha ania chuan a page zan po hi ai nang thap tura ngai taila chuan calculation of molecular mass a hin kan kal tak tonga molecular mass of H2 hydrogen H2 molecular mass hi kan en don ta ani chuan ta chuanin H2 a chuan engtinge ti kha kan enanga ta chuanin hydrogen pahnih an lo omani chu hydrogen pahnih lo omate chu an mass kha kan bel khom don ani ta chuanin hetlai kan han en le wanga hydrogen mass chu 1 alo nia ta chuanin kan calculate mass of 1 hydrogen equal to 1 u alo ni ta ni hydrogen mass chu 1 ani a ta chuanin hydrogen pahnih alo ma wangin mass of H2 chuan 1 into 2 equal to 2 u alo ni don ani chuan molecular mass of hydrogen chu 2 alo ni ta der ani 2 u tiang che khan hei example pakhat na lo ni ta se molecule kha hydrogen hi chu a simple ya chu wang chuan a calculate po ol sama a ai har po kha laron omzel tur angai taila chuan number 2 tan oxygen molecule kan lo endon ta ni O2 chu kan se tlang pui tur angai la photosynthesis te kan lo zir to a oxygen chu ni tin tan kan ma moni kan nun nan kan han enta oxygen mass chu 16 ani ta chuanin O2 a chuan oxygen pahnih a awma wangin mass of oxygen is equal to 16 mase ta hianin pahnih a awma wangin 16 plus 16 ani don ani mass of O2 is equal to 16 plus 16 hetia ziak herlo hian a ol sam zongin 16 into 2 kan ti thei ani chu 32 u ain ang reng don ani tikhanin molecular mass kan ti chuan molecular atoms te elements te kha an mass kan bel khom me don ani molecular khan atoms engza ta tampo lom se khang ho zong a kha kan bel khom vek mai don ani ti chuanin molecular mass kha alo chuak don ani chuan heng example te hi chu a omate hi hydrogen ve oxygen ve thil in ang an nia al har lu tuk lawa achidang lo om theyang chi kha kan la en le don ani ta chuanin hela hi karapanga example number 3 atan CH3OH kan le khabu akhanin page 184 akhan a oma ha kan soi fi la hi nia CH3OH hi kan en le don ani ta chuanin he molecular hian engtinge carbon a oma hydrogen a oma oxygen a boka hydrogen a lea chuan an vain engzan nge ta kan enanga carbon pakhat a oma hydrogen pathum hetamin en hian chhirtel turania pali oxygen pakhat ani ta chuan carbon mass kha engzan nge ti kan han enta a carbon mass chu 12 ania chuwang chuanin 12 plus bel khom tur kan ti kha 12 plus hydrogen engzan nge avain kan ena tan 3 a oma heta hian 1 a tel boka avain 4 a oma chuwang chuanin hydrogen mass chu 1 ani hey hydrogen mass chu 1 ani pali a oma wangin into 4 hi kan bracket
B kanga chuan adot lea eng mass nge kan la en lo kan en lenga mass kan la en lo chu oxygen hi ni oxygen mass chu 16 ania chuwang chuan ta hian 16 kan ziak leang chuan mathematical operation maths in ti dan ang khan hei kan solve photanga chuan hetilai bracket hi kan chia ma chu lo belamo lo payamo kha phal ani lo ni chuan hei hian atluk chu 12 plus 1 into 4 to 4 ania plus 16 this is equal to kan han delta a he tilaya sira hin kan han bela 16 4 12 10 to 1 ala oma chuan 1 to hay nen 3 32 u alo chuak ta ni tikhanin molecular khan omte ain angamo in ang lawemo kan ti ber tur chu a om zong te ma sa kan bel khom vek don ani kha molecular mass kan ti chu ani heng hi example kan nei ho hi ani ya adang pakhat kan ti le chinanga page number 184 a khanin en chuanin table lo omanga kha table a khanin molecular mass calculate sa kha tamtak omani khami kha in lo enanga mo page 184 a table mi kha nangmani in lama po khanin in lo ti ve thei don ani tin in Zirlai bu atopa khanin calculate molecular mass ti te lo omanga khatianga tan khan in manghal char thei don ani tuna atop nan hemia chuan pakhat kan ti le chinanga example number 4 atan C2H4 en chin don ani C2H4 carbon pahnih om dona chuan hydrogen po pali om dona sta chuanin molecular mass of C2H4 hi kan zon tur ani hei hian atluk chu carbon mass chu 12 ani a chuan carbon mass chu 12 ani mo 12 kan zia kang engzang nge om pahnih om ani chuan chu in kan multiply ang chuan kan bracket anga plus hydrogen oma hydrogen mass chu 1 ani chuan hydrogen pali oma 4 kan bel khomanga 24 plus 4 equal to 28 u lo ni don ani tikhan eng ang chi po elements lo in combine po ni se kan du tokin kan calculate the to ni chutatana puimo bera chu helaya mass chart kan ne hi hei ai po hianin tamtak kha ala thatheya amaro chutun ate chon hei kan du to kanga apoi modang ala omani chon kan zia bel zel don ani in lo by heart a in lo thiam kha angai ni hetilai big te a hi chu shiat thiam ngai ni lowa by heart chi ni chon molecular mass kan han ti a tamtak chu molecular mass anga express rem lo kha om chin ani achan chu a molecular kha engtin nge om zel kan she zui tak lo wang le tia entirnan chi kan han lata a sodium chloride alo nia tia so khat le ka po khanin maktadoi tamtak alo om chin ani chumi ni wang chonin molecule anga express rem lo ang te po lo om china a formula ang khanin kan calculate chin ani chu tu na kan en le tur ani tu na kan soi zo tak chiang khan formula unit mass hi oma molecular mass en khan a calculate dan chu ai nanga amaro chu hetilaya a formula ron chu kha apoi molai berin don ani sodium chloride chu chi ani a kan shia kan liek china baya te bo kan tel china chuan kha kan tel china kha fian khat kan zuk suamo so khat lek kan zuk suamo khan sodium chloride pakhat lek kha om lo bani sodium chloride tamtak a oma chumi sodium chloride tamtak om kha molecule sengsa nge om kan she to lo chuba chuan sodium chloride molecular mass kha kan zong chuak thei lo bani chumi ni wang chuanin formula unit mass ti hi kan hmang don ani formula unit mass chu sodium chloride hi Na+ ale Cl- sa ake dar theya tianga katayan le anion ang chi lo reng a hian molecular mass calculate lovin formula unit mass an hmang thin ani solid kan ti haute liquid ta te chuan formula unit mass hi an hmang na sa ani gas bi ka kha chuan molecular mass kha kan hman tur ani don ani tuna chuanin formula unit mass kan endona sodium chloride ta chuan
sodium le chlorine an oma ta chuan sodium mass kha kan shelo ani eta hianin kan zia belanga sodium mass 23 nia chlorine mass 35.5 ani sodium mass 23 nia in rin la deuh chuan in page 172 khan lo en le ta ula in va mu chat don ani alphabetical order khan a oma chuan NaCl a chuan in formula unit mass of NaCl equal to kan tianga sodium mass 23 plus chlorine mass 35.5 kan bel kho manga 58.5 u lo chok don ani chuan hi molecular mass ani lova formula unit mass ani chu solid ate liquid ate kan man ani chuan example number 1 kan manga example number 2 MgCl2 lo ni ta se MgCl2 chu ka si kherto lawanga magnesium mass hi 24 ania chlorine mass kan zia tong hian helai hian 35.5 ania ta chuan in pahnih ma wangin 2 in kan multiply anga ti hianin kan calculate le mai don ani hi molecular mass se formula unit mass calculate dan ania a process chu ain ang vek ani chuan kan han bel don anga 24 plus kan multiply anga 0017 lo chok ani 71 lo ni anga kan bel chuan 95 u alo chok don ani chuan hi formula unit mass calculate dan ani chuan example number 3 kan enanga chu hemi formula unit mass example kan en hun ber tur ani don ani atam ta khop mai Al2 SO4 3 ani dona chir dan tur kha Al2 SO4 3 ani chuan helaya tianga molecule sa element tam tak alo hian alo in zia na sata kha hian naupang tam tak chu buai kan lo tum lok thina buai na tur lawa helai kan ziang thau khan kan ziak don ani chuan hetilaya hianin bracket pona 3 ma wangin s hi pathum ti na nia o hi pali sa pathuma la multiply le tur ani ji chu s hi pathum o hi 4 into 3 12 don ti nai som pahni lai dona kha kan calculate huna kan ngei chan reng ngai dona chu he example kan lak chan po ani reng ani ta chuanin aluminium mass chu 27 ani kan calculate ngal pop to me nga ati dan kha kan thiam to wangin 27 aluminium pahnium wangin into 2 plus sulfur mass hi 32 ani chuwang chuan 32 into atira kan soyang khan helai pon hi 3 oma sulfur hi pathuma omani chuwang chuan 3 plus oxygen mass chu 16 ani heta hin 4 oma heta hin 3 ala omboka heng song hi kan bel khom tur ani helai tak hi ka soinon leang aluminium chu 27 ani aluminium pahnium wangin into 2 ani chuan sulfur mass chu 32 nia pathuma wangin 32 into 3 ani chuan oxygen hi pali sa chuan 16 into 4 ani phota apona pathum dang ala le wangin 3 in kan multiply le ani tikhanin adang angchi entirnan Na2 SO4 kan tiang chi te ani lo ponin chidang dang 2 3 4 number dang hetianga lo po khanin buai chuan mi lo turani engzat nge ti kha apoi mo lai berani chuan kan han calculate don nga 54 lo chuak nga plus chu 96 alo chuak le nga ela hi kan multiply photanga ta hian han multiply chin taila 4 into 6 to 24 ania 64 lo chuak nga chia kan multiply le chuan 12 lo chuaka 18 19 lo chuak don ani 192 lo chuak nga 192 chuan heng number zong hi kan bel kho mang
helai hi kan lo ti dik vek pon ni theia amaro chu a multiply la ya te po kha mo pon hiam lama kan lo zir to kha kan mang chun zo manga kan uluk angai ni ta chuan kan bel kho manga 54 96 192 12 oma chuan 9 and 9 18 with 5 23 alo nianga helai mi nen hian 24 alo niang chuan ta hianin 2 oma helai 1 oma helai mi nen hian 3 chuan al2so4 3 masa chu 3 4 2 u alo ni don ani tikhanin kha formula unit mass te molecular mass te kan calculate dan tur ani adang chu akina rem chang danga kan leti le zel tur anga yang